Winli chuan thalak chu yuchina kora chuan da chain yuchina chu avatex da a ani la chu buyan ngakin elevator pula chuan alola ding renga buyan chu run chuak ve ta in elevator le lamzok chu arun hmanga yuchina omlowe moti awang chuan a hnual ru hle chuti lai tak chuan winli message chu yuchina chuan a han honga ho chu tum ve ta ni buyan kal liam tur le akal liam tur chu in mu ho lo chuan an liam tun ta a yuchinan inawa thlen chuan nu tinge in siama arun ti ngala anu chuan in hi kan ta ni lova kan ina nge ho ka do ni tin lo changa nute tinge man mode wa ho tura minun tia ati chuan anu te chu a shil hai melutuk enga soi ma chuan wenli chu ron kalin hei yuchina korpo kron thlepa ti pa chuan chu thalak chu a thlau luita a phok se thyanin yuchina chuan a charwata anu chuan mirun pete ka halte to nilom ni tinge heta hian alom tin a chua yuchina chuan nu heta mi pa hi kapa thina ain rol ve thumin shil kha me changkhan kala chuak le lom kapa thattu kaman theinan kamamo ni a han ti ve chuan anu chuan chapur hian kumsum hnila eliam to a thattu chu zong hmudu se chu an zong hmu em tong yuchen tol thattu chu zong hmu po ni la omziam chuang lowang inang ti ka hlawani thil thleng te hi theinghilin kanun hmangzo kang ati hliam lai chuan wenle chuan he pa hi buhung hu ya ni bu ya ni pa aron ti zewa a soi chua du ngai reng lo wenli in han soi chuak na mai chu poya tilutuk ishe swalan yang a han ti po chuan wenli chuan ka she swal lo hungfu company profile ka hmulom ati le zela yuchena chuan nu hei bu hung hu yamo tin han zota amma anu in buya ni ti dan te she chuakin amit tui chu a first ray zu ya nu buya ni chu bu hung hu ya fanu ni ti ilo shareng chinamo chu wang chuan kanin kop theilofa chuan bu hung hu ya chu kapa thattu ni boka tin a thin rim lu tuk chu pona chuna chuak ta ringota anu chu na em hian a chapang theilo yuchen da chuak chuan Mr. Bo in lam chu panin Mr. Bo mi te chu awa be ngeka chu thil thleng mi pakhatina ron report mek lai chuan yuchen a chuan phone chu a chua bu hong hui thalakha han en photte tin pakhat chuan thalak chu aron king luta a hmu vela chuan ron lu tir ro u ati tawat changting ane na kan thalak ten tin nge nei theile ati ril ruk lai mekin yuchen a chu aron luta thinrim takhian du kan chu a beng chora kapa chui thatem ni a han ti chuan changting a fapa ni ti chu shethiam ta ngalin a phok lutuk yuchen a chuan a kor om chu chamin min shilte kapa chui thatem atile shoka amma yuchen a file en khan apa chungchang engma ain ziak silo a fai ni empty chu ka fia photangai thala ka chang ringot chuan koi don lo ti na changta a ti chuan yuchen a po chuan a chae kalongha kangche ti in a thla fe ta chawani a assistant chu ko lutin yuchen a pa chu tunge ni chui chang tur chuan ati ta ngala ani hi bu chung ko khwal lian takania mi khwal room kha lo ko hmu ta che tin room lam chu pan tira yuchen a chuan a pin dan pan pa chuan ano pan laia pa nei ve lo awanga an hmu si chin zia te apa om to lo wanga an re theta ke ma wangin a finance degree te po thlau thla a in swalta ni dan te chu angai to na chuan an run thar le a amma a via to chum te kha angai to let ngam lo zok apa rong kenga anu ne na an cha lai te chuan a thin lung hliam thar le in zu chu a in tatlak tlaka lelama he changting a chu yuchen a pa nge ni ti chu an lo fin fia chia buka he engtin nge kan chung ko in kar hi intina ton to lo turin ka han siam thatang ati supa assistant chu ron lutin lekha chu tangjia na lo hmu thu chu aron report ta bok boyani chu apai na chon lo vein akal kwal pa chuan yuchena thuthlenga lo mu chu awa hmuta a hmuthut chu makti hlein apana hmu chu a hlaulutuk iami
tai ngei ti kapana mu ma che hian kalvat ro tin kai tho chu tuma ma se yu china chuan thin ur chun hian dokana zu chu thlile a ipa kha run soi lang lote alo ti muk iom na mun hi chiang me mo a han ti le chuan yu china chuan thin ur tak khian a run man beta ka om na mun mo mi ho sa in ipa hian ho sak thei dan chan chin hi a shil ngai che em ati changta ata buiani chuan alo laman lo kumkal ta wangte khana mi hongfu chuan ru let leng che tuna chuan kal phot ro run kir to su ka soi chui she thiam lo mi ati chuan yu china chu thin urin a cha chu chuak zo ka nwal tak chuan a chuak ta ni atu ka chuan Mr. Bu chuan lawyer chu kovin a company share chen khat chu yu china pe ka tumani chu pa chuan he yu china share pek chu poilova ma se tangje ni na in ni na tur ti to bringu chu company tho ho na a hong nge yang contract kan sign fel kim chep to a tuna chulani le si chuan a chalo hle ang tin a hlau thong khop maya ma se Mr. Bu chuan ngun takin ka ngai to to lom heu chena laka ka ba ni tang chung kwa chu kalo ching fel mayang atia chuan in piak na chu tang se lu tum chuan alo shefek si ti chuan kongka chu ron kikin aron luta engma she lawang chuan min muduem ni iwa chat lo mel ve kalo chakang che ati zung zunga Mr. Bu chuan tangje chain hi a chhuana a kir le chin pumpel the ni lo ati sap chuan tangje chuan a hmangai ma saber kania arun let le na tur dik tak kani in thiam lo wangin I chiam pa fa nei tir chui tuma tiang hian ti pha ti in thilom dan chu aman ngal mai Mr. Bu chuan anin hu ma sak ber changin anin hmangaya fa pahnin nei boka ka chiam pa kha ladam se chu itun ma khan anin tong ma sa jok bokang khwanu rat om dan ni chu a han ti le chuan khwanu ruata ka in ngat ve lo doctor te hi khwanu ruata in ngat an ni si chuan dam lo ten an nun na chu kan kuta an da ngam do nem ni ti pa chuan atui theta chuan dam toi chu a phul ruwa kan kuta in ngat zo ka lom Mr. Bu I dam doi hi ei phot ro tin tui chu a in tir ta tangje ngun takin ngai tuala in ne na ti to premiti chuan tang chung ko poisa chu ka ru let le vekang ati le chuan tangje chuan chang to lovin a chwa san tamma kani a chuak lam le yu chena kal lam chuin tokin tangje chuan amel zui reng Mr. Bu po adam do in chuan awom lo no chanin a indom ngoi ngoya yu chena la chuan she hek lo ngengal hian ron chulut ngala Mr. Bu chuan indom chung chuan re tak chung ka zong chin che a kan lawin tong to reng sia ati sap chuan yu chena chuan oilo deuh hian min zong china mo min ngoi tiri du wangin mo alo ti muka Mr. Bu chu theile theilofa ron tho chuakin share transfer na document assign chu akeng chuaka ipa thina nen khan kanin zoma tia a soi zom le ma chuan yu chena thin chu ron ter atin akoro ma chuan ron chama bu hong hui chanin ni kha tingei phatsan ati shep shepa Mr. Bu an file pe ka tumlai tak chuan run na zwalin achong theita lo buiani po chu run lut ve chein chutia annum lai han mu chuan lau thong takhiana pa chu run kova chutia an mang anglai tak chuan tangje po chu arun luta lau thong mel takhian Mr. Bu tin ava poi som ve ta ngala buiani chu ambulance ko tir ngal bok an boilai tak chuan buiani nu shon chuan file ta chu aron en chianga hongfu group share 56% heu chena hne na hlan mo engtin nge ni thei aron ti chuan an meng phar on hlom mai ti chuan Mr. Bu chu damdoina chuan tangse chuan azai ngala buiani le yu china te chuan pona in bemia lo hian an lo ngak bok tangje aron chwa chuan tuna chuan anazwal chu zia toe ma se tuna din munen chuan ni khushi lo hian awm reng chi do na ni tin aron shila buiani chu mangang lutuk tangje bok chuan achat chwawat theinan in lambain en kola chabe rang lungai su ina karon en kol chunzom zel do na lom tin
buyan in naya awm theinan a plen vekani an thu soite chu yuchina chuan ngai theilo se thian ngoi rengin lo ngai thafe bok anu shanin buyan chu run nam sukin nangma hi ni em arun ti por hlara tangse chuan lo chanvat ipa chui run in lan ma kha chuan a chaveka iuna pa zom nai ti chat sak vek phota I thon bo tir boka ati hlai hlaya yuchina chuan han ngai to a rin hlel om hlei na shetani buyan nu shona han en chianga ani chu ni mail box si lo anu shan chuan share ti hi ani hne na transfer turin ipa chui nor le zel boka ati chho zela buyan ngai thei ta lo chuan minring hhelani chuan ina kan soi don nia heta boy nei siam ni chuan bu chung kwa chang hian kan hu chua kang che tin hoile to lo chuan yuchina kain an kal son ta anum falve la chuan thil thleng chua zot chang ta engtin nge ka sha tang alo ti mai chuan heu chen ka pha kha chaveka chuan ni ma atlua chuan share dong tuini bok tuna engma ka shelawi tiamo tin shat chak na chuan a khata ma se yuchina chuan enge thlinga ngai ngaya tin a chang tha pelo ka zo nei pum peleni engi je bruk heu chen ka pa in kanin koprem tilofin avo chea chu wang chuan I tia a chun zum ma chuan chu wang chuan eng mo soizom da che ati ara buyan chuan I soi lo chuan ko I chuang lo wang tin a hmangai em hian mia ti na thering lo ma se yuchina chuan ngei takhian a chae kan soya nge bu hong hu ye hian ka chung kolaka ba nei wangin a phu to ka hmu ni hi atita buyan cha chu chuak tu tuk nangma wangin ka pa chu tiang hian omamo ati chiawa yuchina na thu soya oi chu makati le lingjok ka tianga I ngai te chuan police ko ta che ke po hian ko ka du sin ka pa thina ai nam hnuya ati ton to nai chuan tangse chuan ron nam suna buyan chu ron ko in heu chen hongfu share lian ber nei tu ni mala yan hi tiang hian ti tur ani lo aron tia yuchina chuan ngei tak bok chuan ani chuan inu pui hwal hi mi padang khoilo turini lo veng don nia ati chuan buyan chu na lutuk bingmu pin tangsia phone po chu dulovin ngoi reng chuan akal ta ni yuchina chuan a han ngai to chalia Mr. Boru mapan don khan tangse nen khan anin to khania bu hong hu ye chu ama khoi hi ni share la mangai pui mo lo ani chuan nge duang buyani ni thu diklan chwa ma chu buyani akya nga kom tir theilo atiril rule a buyani chu apa khumpula chuan thuin ain thiam theilo heu chena hi lo tong lawila chuan tiang hian I ombik lo tur pa harsham te bule he chung kwa in huat na chu engpo ni ro se heu chena khoina che hi karem ti to ngai lo wang thu dik ka zon chwa huna ka chwa ho lo wang tin a bemol mula chu ti lai tak chuan an patlar kha lokalin heu chena le ami ten ron kal thu chu aron shilta a yu chena chu miswal pol ho lal ang mai chuan run lutin angeng ema buyanin ron panvela chuan tuna chang chuan ka phalna lo chuan tu man bu hong hue pindan hi an lu turani lo tin a ventir ta ngala buyanin chuak tura alo ti ve chuan ngengal hian ka theilawang I pasal ka nina koncheka inziak ka ti puitlin kha ngai lom ati maya konchek chu top to ka ti kha a han ti ve le chuan thenghil su bu hong hu yan company share 56% chu min petoa athil nei zongzong te nen in po hi katani to ati chuan buyan chuan angi ema wang chuan ben mai chu han tuma ma se lo dangin buyan chu apom hnaya hongfu shareholder lian per kani to chu wang chuan min ti thin ursu ani lo chuan bu hong hu ye lo din to te hi kati chefe kang tin zu chu in khuma chu ti lai chuan buyanin shon chu rotlanin buyani kutlak chu aron tum ngala ma se yuchina chuan rang takhena ban chulo manin buyani tu manan ti na rematilo
yu chana ron lu chana buya ni chu puin a soipa te chuan yu chana chu tlo a angai thei ta lo chuan chhuata chuan a the tlua mel ram chung hian engtin nge ka hmei chha khoi tum ngam tunge nia in hia ta heta kalo kala chingin buya ni ti du dai tum renga tinge ingoi tak la ta ti in avin ta shepa a hlau ngang mai kun hnain anui suka min hlau mi kan chilang che tuna chang chuan in hi ka thun hnuai omani to a heta kom ve chung chuan buya ni tuma nan tinat karem tilovang tuna hian I thom hno te pekla chuak ngal ro ati khur khura ma se buya ni thon chuan bu hong huya nu pui kani hi min hno chuak ngamamo tin lemlu tuk chuan han chapa hong hui han har chuak sham te chung ko chezowania a han tia buya ni po chuan lemalo tingang mai hong fu grupa share nei lian ber kani hi theng hil su heta oma engma nei to lo mutop chu en koli dui ti na em ni a chalom karon lut ve chau boxia in en kol tu turpo ka momo shim shima yum ve theyang a han ti kwal vela a thin rim lu tuk chuan nang heu chen buyan ka fa paron kirle huna in che khopang ti in a chuak ta a buyani po chuan I zangai na lemkha ka momo lo alo ti ve chuan yu chana chu ana ru hle a ma se a ho te hne na chuan a thom hno chu buyani pindana ta tur chuan thua pe zui le ta a buyani chuan tana han tuma ma se yu chana chuan tinge thingtlanga khan zantin kanom tun chin kha heta kanom chuan kanom tu na ngai alom a han ti le a kanin kople theiringa mi tin alo mel ar yu chana thin ur chuan buyani chu punolin inchunga chuan a chhopui ta tangze pon anni pahni chu alo thlir zui ve reng bok buyani pindanan thlen chuan kongka chu akal ngala buyani chu thutlenga chuan namtlu sokin ipa wangin min huange tangze nen inin hual wangin min hlati tum jok atia apahne in tia lo chan chuan a thae ani chuan min han shil ta che tinge tangze chu nei tum thudik ka she du ni tin azota a buyani po chuan ipa thina le kapa in kai hnui dan chu min han shil ma sa jok ta che alo ti let ve boka a thae thudik chu ka du thlan na liao liawin tangze hi nei ka duwa chan om lo ka in chir hek lo alan dan chuan du thlan na dik tak ka siama ni mel tin amel takala yu chana chuan thinlung na tak chuan thil thalo tak I chunga ti tumpo ni se I du tho wangmo ati thop supa buyani chuan nangpo ini ve tho ni lom ni hongfui nei theinan min hmanga tin tho chu tuma ma se yu chana chuan potlet le sokin idiklo nangma hi ka du che tin a fob zui ta a buyani chuan du lovin ta veo ma se a chhuwa du si lo tangze chuan anni pahni ti boinan chuan bu seng chu do ta shila zianga pumana abode boxi inu han shil ta che tin in chunglama chuan a tir chawa anu hne na chuan nu zianga dam lofa a han ti chuan rang takin a tlan chuak ngala ma se zianga chu lo in fiamin alo dam tha em si sheng tingei nu hi dot min shila tia a han hau chuan tangze shilani thu chu a shil ve ta a anuna hawa wang chuan alung chu chelutuk yu china po local vein zianga chu ron kova zianga na han mu chuan alom lutuk ma se kwa du tlat lo a chan han zo chuan tumbo hian min hno chwa don lo thu min tiam kha atia yu china chuan chan dan tur chu han ngai tu a kan hnu chuak hleinem cheu in bula karon in suan lu hi sheng local la chapto sule anu pun kati palati dhokha engtin nge ti tur kha a han ti chuan bu sheng chuan anu a chafek kangai dam che ati veta a chala chhualak lo ema wang chuan zianga chuan a ron nuya chutianga anpa fathum om khom chuan buyani thinlung chu a hne em ema ma se nem the ni lo in pani kha muta hun to e tin an pindan lama chuan a hrai sang ta a
buyanin thun tho cher sak mek lai chuan tangze chuan kongka chu run ke ka in pyak ka duwa ti pa chuan rumalu chu tum ngal ruka ma se buyani chuan lo dangin an mu hil tua ti har ka du lo naktu ka kan bidon nia ti na lo hnara tangze chuan vuin kha ka ti pal sengkha dot koron soi tira ichunga thil chalo thlen kha ka hlawa tin arun in seifi a ma se buyani chuan angai thei vak lo ka chae zianga damlo na chungchang ani chuan ka hlau thong thina no pangdot soi tir kha a chalo hle bok dam tak tho chuan alo tia thudang soi lein yan stock transfer ve wangin hongfu chu ithu hnuaya umri lova ka pui thei chengem kanin nei ran pole tang chung kwa chuan a pui thei rang don che a tin anin melai chu dap kwala tuma ma se buyani chuan in nei na chu in hmangai te ta na ni ka hmangai lo che har sana tam tak kalo pel tlang to a he tiang thil ka pel tlang thei lo ani chuan ka nep lu tuk do na sin ati lai tak chuan yu chena chuan pindan ron lu tlang chu atum ve a tang se an lo dan ve chuan atlai to kamudon tiin ngai ho mel tak chuan alo changa tangze chuan hian hi kanu pui hwal ani hi ati rum ve al chuan nangma nge ini soi kha in hwal chu in nei na ni lova inin nei huna chu tiang chuan i om don nia tin olsam tak chuan kong khar chu akar nan ta a buyanin thu soya han tum ve le chuan pomnulin khuma chuan no pangte ti har hlau tak hian dim takin buyani chu amutira laithi ofla muhil ro tin ama chu chhuata chuan kot sin hian amuzui ve ngala tangze an nei hi a phal lo bur buyani run harle chuan yu chana chu lo om to lo ani chu Mr. Bopin dana chuan han chovin apa thina chana a in pom dan de le share pek chan te chu angai to a itluk ma kha ninge min chile tum ati ril rok lai mekin a champa kharun kala yu chen hepa hi ngai to wangin ta hian i chenga ka she thiam theilo I hmel ma ni hi ani wang hian inupuin a sha swal pha bok chea chuti khop chona poimo emni arun ti borbora kapa chungchang chu bu hong huya ron har huna kan soi cha ang ma se tu na ri chuan adin huna der thong thuta mi tuema chuan an target ani an du kan shet ma chuan buyani le no pangte hi kan ven hi mangai tin lo changa ingai to emema buyani la chuan I khoina ta hlau ve thunga tin a champa chu angai to emema yu chena chuan bu hong huya hetianga siam tu chuan a har chhuale hlawin aron peile emang in ral ring ringi no mangcheu atele a chuan in biak na chu tangze chuan lo ngai tharu fe fe khelo ni yu chena chuan bakil ta chu han chara tuma akun chuan dokana tangze ngai thak rukna device lowin wa chu a hmuta ni